New York khopuya cheng nu pain mangai ton tak mai chanchin unfaithful hi request ama wangin ilo thlir ho do nang u anin mangai na chu anu puin tlangwal dang alo khosak puya wangin alo choi zota ani ati sola hriat chuameu chuan pheng phele pa khuwa lo tlai ta si Edward le Connie Samarte chu anafa pa kumriat mi Charlie tenen chuan New York khopuya Westchester County a chuan hlim takin an cheng howa Edward chuan anna thona mun panin afa pa school culture thla pa an chua pha chuan Connie po chu afa pa Charlie na birthday present vel le turina chuak ve a khuai na zirlo ema wang chuan thlia tamin Connie tan po in lampan chu harsa hle mai tlangwala no pang tak le mel thatak mai pakhat po chu in lampan tumina in bot sai meka thli thobuk vukara chon le khabo tam taka ken chona ti boy vel hle mai Connie lama chon ron thlupalin an pahni chon an tuta a ron tho chuakin an pahni chon le khabutla te chu an chhar duna Connie chon taxi pharsak turin alo ngena ma se taxi driver ho chu thlia thona salut tu ka wang chon an ding du lo zela an tluk na khan Connie chon a khup soin akal tha theider lo le ngal Paul chuan a chen na hlat vak lo thule chuta chon a hliam te chu en kol ri turin lo soma Paul a chen na an va thlen chuan bedroom ko muin chuta chon a khup chu bande sava bela Connie chuan in lam biak nan Paul a phone hmana dila Connie na fa pa Charlie a biak lai chuan Paul a chuan Connie khupa chuan ice cream in alo depa Paul a chet dana wang chuan Connie chuan nuam ti loin in chua sana tuma a chua san ma chuan Paul chuan le khabu a presena in ava thlen nu chuan Charlie chuan anu khup hliama hmu chuan school project atan thalak saka Edward an hathok bang lo ho chuan Connie chu a that lo azota Connie chuan chumini a athil ton chanchin tele Paul anena anin hmu dan te chu a hrila Edward chuan an chunga a that ema wang chuan Paul atana wine present turin alo hrila an pa hi pathatak chu ani ver hring hrimani Connie ni po chu alo hlimril ru hlemaya chumi zan chuan hun hlimom takan hmang duna ma se Edward chuan chikhurlu chila tumlai takin an fa pa Charlie mu tha theilo chona ron kai thowa atu ka chuan Connie chuan ama chowa ina nga lai chuan Paul le khabu pek chu a chiara le khabu a chuan Paul phone number a zu hmuwa PCO akalin Paul chu wa phone ta Paul chuan phone chu lo changin a chen na a coffee in puya lo soma Paul chen na chuan vakalin Paul chuan alo chhai tan ta tlangwalin chutia alo hmutai chu lom ro viau ma se in thununin a chua san thei ta hrama Edward a thona hmuna avakala Edward anena anin karbo ruak te chu ngai to in pon lama ngai zong lo nei chu a thrange thalo hre thiam chi alo ani Edward an hena chuan Charlie te skula until lilam turvel ena Bob avatlo angena in soya anu pa chu in ngei hle ma se anu na chuan thilenga mokim lo le ruak ru riau hi na hriani atu ka chuan Paul motor bok chuna chuak le ta tuna chuan Paul zuna chuna wai nge to hle mai Paul chu a sei hle mai boxi ma se Connie chuan a thin lungchung ril taka chuan in thiam lo na ala nei deuh thowa Paul chuan hrilfia tum veu ma se a chua san ta thowa ma se a ko thei ngin la turin lo let le a Paul chuan tuna nge engtika ma ti chu aril ruput dalam ni ta Connie chu pom kangin bedroom lama pan puita Paul chuan Connie taksa chu han chul vela ani lain no malo ti em mai boxi Connie chu han tang der vel ma se a taktaga chuna phur ve em ani a in sum theina chu hlawin Paul chu in mahal tirta
chu ti lai chuan a pasal Edward a po chu na thona tangin a lo bang ve chi a chu ta bok muin koni soi an thil le lam tur chungchang chu a zota bob chuan mun danga kal thu le koni chuan a ron biak lo thu lo hrilta a Edward chuan ril ru boi takin koni chuan engwanga dor hril nge ani ti angai tua ta ani chumi zan chuan Edward chuan koni hnena chuan a hmangai le hmangai lo a zota phong maya koni chuan chu zona chu makti takin a hmangai thuina lo changa ma se chuti chung chuan pola chu ala be pobreng thowa a pasal chu a hmangai em thowa ma se pola ne na hanin mahal vel kha no mati zok tlat chi Edward te pa fa hlim taka anin chailai chuan pole koni chu restaurant a cholin wall out takin anin duata Edward ta staff te zinga mi bill chuan aron hmuta a ma se engma soilo vina kalsan le maya koni chu a in buala in aril ruwa pola chu lo langin chu chuan achak na aron kai tho ngala Edward chu bata pa chuan lo lut ve in koni chu ramnuam han fan puya tuma ma se ani chuan amuta a chen lo thuina lo hnara Edward ta chuan anu pui om dan chu a rethiam loin arin hlal om riau hi na hria atu ka chuan koni chuan thomno thara nei ti awa hmuwa koni chu lan sei puya asom chuan ani chuan chuan lam siamin asam siam tira tum thuina lo hnar le a arin hlel na ti chiang turin Edward chuan salon ho chu a phone kuala chuta tang chuan koni chuan do ta hrilti a hrele ta ani koni chu pola motor chona chuak le ta a ma se konglaka chuan a thian hlui sali le tracy te nen anin hmuwa coffee in tura an somna chu a zui ta a koni chuan coffee dor atang chuan Paul chu phone in lo ngak lok turin awa bia a ma se Paul chu coffee dora chuan ron kalin koni chu ama zui tur chuan a ron mit meya washroom a in zui lutin an vain mahala a thian te ron fin le nu chuan an ni chuan Paul chu mel thra an ti thuan lo soya koni ne na an chadun ti an sha hau lo a thian nu pakhat sali chuan Paul ne na han in gidai bare vela hrelo thua lo soya ma se Tracy chuan in nei hnuwa midang ne na lo in kop chu in nei na ti chiat vek thei thu lo hrilin chu tiang chuan alo om to thu le anu pa in then pha thu a soya chumi hnu chuan konin chu pola chena chon vakalin pola ne na in kop to lo dan turangai tua ma se pola hne na ve thung chuan engtik lai po a ril ruwa omreng thu a hril daya pola chuan athom no te chu phel sakin anin mahal ta thowa Edward chuan anel pui te hne na an company thuruk alo ti li kau ta wangin bill chuan na tangina bana Edward chuan company ami te chu a chung te an ni thule adu am wangin a chung te chu a chanta ti a hrila a chua ma chuan thinrim takin bill chuan Edward a hne na midang chungchanga soi hmain a chung te en kol tha turin aron awa tuna chuan Edward a chuan anu puina wire santi a chiang ta ani private investigator Frank Wilson a chu anu pui chevel lo en thatur chuna ruaita a ina ho chuan pa ngai takin a oma koni hne na chuan Chicago a kalatum thule langa kal turani a wangin chua ma tum thu a soya atu ka chuan Edward a chuan nu lo ka chuan koni chu pola hmuturin a kal le ta a nilengin pola nen chuan hun an hmang duna an hriat mi lo in Frank chuan thla chu alo la molmola koni chu pola mahal nuama te ma wangin Charlie school bang hruai po thei ngila koni chuan pola ne na in kobreng chu thra ti bik haulo nun phung inang lo lutuk han man kop hi atana boi thlak lai om tlat Frank chuan koni le pola chungchang chu Edward an hena chuan soin an pan hiya an leng lai vel thalak te chu en tira Edward chuan hriat thiam haratiin aril ru po anangei mai
anu pui chu chutianga han kho satur chuan alo ring ngai ho lo ani chumi nu chuan konin chu pola muturin avakal le a ma se pola chu mei chedang ne nanin zui lai awa mutatlat mai an kalna liberia chuna zui zela koni chuan thingna ru nei ngalin pola chu kuta thlaka chuta che chuan edwa chu hre chuakin an kho sakdan chu hreta se engtin nge anga yang ti angai tua chuak ngala pola hne na chuan in kop to lawa du thuwa thrilta ma se pola chuan a thlem thlule tange nge a pola chenna corridor a chuan an thil nei te chu in mu sak le in oh baby fucking Joe mora an lo ti ngai mai chuan chen dun le ta ni Edward chu pola chenna chon vakalin koni chu awanang man lo chia rei fe in ngai to le nuwa pola kongka chu ki kin alut veta a koni ne na anin karte soidunin pola po chuan film khur takin alo chhona anin biak lai chuan Edward chuan koni hne na athil pek pola ina alo om dei mai chu mak ati hle mai pola hne na azo chuan ani chuan koni pek ani thuin alo changa Edward chuan ril runa le thinrim takin pola chu snow globe chuan a chulhum ta anu ma zong a thup fel nu chuan pola phone chu check in koni thu thon te chu angai thla koni chuan pola hne na achung te arin om lo sana wanga shoma ti thule pola ne na in kop to lo chu a that jok thu aron soya Edward chuan phone ma sei zong chu a delete ta pola ruang chu kara da in afa pa Charlie na te school program nei na lam chu a pan ta ani zanlaya chuan Edward chuan pola ruang chu bol hlo paina hmuna awada bowa ma se Edward chu tual tha wang chuan a omanuam theilo koni hne na chuan sub urban atanga khopui chunga lu le adu thua shila atu ka chuan NYPD chu an ina lokalin koni hne na chuan pola abo thu an ron shilta anu pui hluin abo thu alo report ani koni chuan a hmel hriat satlia mai ani thule a chanchin a hriat thuilo thuina lo changa ti chuan hun kal to theihil tumin hun a hmang le ta ma se kar khat aliam le nu chuan nu chui thiam pakhat chuan pola ruang chu a mu chuak tatlat mai le koni hne na chuan pola ne na anin hmun hun ber ni a zota ani chuan fundraising a anin hmu ni ani thuina lo changa Edward po chuan ani ngei thu alo soi ve koni chu pola thi thu a hriat chuan a thong hle mai ma se tilang lo turin in sum sham ani koni chuan thomna suk tura dap khom na chuan Edward a jacketa pola ne na an thalak chu a hmuta pola ne na anin kopti chu Edward chuan alo hrevek ani ti a hreta chuwa chapa koni in pola hne na thil pek an ina alo om le reng to ti a hmu chuak le ta zela chumi zan chuan Edward a hne na koni chuan pola chu Edward a thange ani ti a hriat thu a hrilta Edward chuan koni ni tha tum zok ani thule a thin rim laya hmuma sak zok pola a thatta ani thu alo hrila koni wanga pola chu a thatak thule a thina chu koni thiam lo ani thu a soita annu pa chuan ti sual nei ve ma se siam that le thei rul ani to si lo hunte loral zelin Edward ta nu pa chuan nun phung pa ngai tak zole tumin anin buat saya koni po chuan a pasal Edward tan a hmangai zia chu a hre chho ve zelani ti chuan koni ni po chuan pola ne na an hun man dan te chu thei hil tumin pola ne na an thalak anei te chu alo halral ta pola puina tel lo khan taxi kha ama in lo phar se chuan pola chena po khan akal lo wanga ti te alo ngai to ameka Edward ta chu pola tha wanga a in thiam theilo wangin pola thattu ani ti in pon mai chu adu thu koni ni hrila ma se koni ni chuan lo hnialin an chung ko anun hlimom tak an nei le thei a be sei thuina lo changa zan khat chu red light a wangin Edward ta chuan motor chu a ti dinga
Koni ni chuan ramdanga pembo dei adu thule chuta chuan nun dan thar nen hlim taka an chen ho thei tur thua shila etua ta po chuan a hnial lo thua shila ma se etua ta din na lai chu police station ko ta lo ni a etua ta chuan a thil ti awanga inman tira tumpo ani mai thei bok konile etua ta te chuan andam chunga ta na anin chhirna tur thil an ti sualta ani nu pahlim le in ngei tak po hi pakhat jok in sum theilo na hian chung ko in thendar na a thlen fo thin reng ani a meya pa in bong tarin luang nawa peta lom ti awanga murem chana piang lo mahala lo in mahal tir hi chung kwa tike chetu le in rin lo na thlen tu mai alo ni e